Awle, tlirtu zawng zawng te ka lo lawm leh vek cheu a. Seven Day Hospital a buaina thleng chungchang thu thar hriat tur awm leh ta a. News pakhatin ti hian a rawn ziak a ni. Seven Day Hospital a thil thleng vangin Police in mi pali an man tawh, pakhat an zawng mek. Vaivakawn Police in mi pali an man. Seven Day Hospital Aizawl a buaina thleng kal zelah Vaivakawn Police te chuan vawiin February ni hnih kum sanghnih 25 chawhma dar sawm vel khan mi pali an man a. Ruahman dan chuan naktukah jail ah dah an ni ang. Bengvarna thudawn danin Police atanga thudawn danin Vaivakawn Police te hian FIR an tawn bawh zuiin Roderick Thangdingliana Renhlei kum 32 Zonuam Lalduama Khawlhring kum 38 Kanan Lalsangzuala Ralte kum 33 Luangmual leh Adenego Lalrinawma kum 31 Chhinga veng te an man. He thu ziah lai hian mi pakhat man tumin an zawng mek a ni. Danin darkar 24 kawl a phal angin Vaivakawn Police te chuan zanin hian an kawl ang a, ruahman dan chuan naktukah jail ah dah luh an ni dawn. Tarlan tawngin Seventh Day Adventist Hospital Medical Superintendent chuan ni 31 January kum 2025 a an hospital a thil thleng chungchangah nizan khan FIR a theh lut. Hospital pawnah insual an awm tih tarlangin Seven Day Adventist Hospital Medical Superintendent chuan insual hliam pakhat chuanpui pa chu kan hospital ah an rawn admit a, a nak ruh a u vangin a sualpui lohna deuh chu a thian ten chhan tumin kan peitian pa chu ward chhungah rawn luh chilhin buaina kan hospital ah a lo thleng. Home Minister in Police te he buaina hi rawn chhui zui tura a hrilh angin Vaivakawn Police Station a OC leh a police dangte kan hospital ah an rawn kal. Tun mai khan kan hospital chuan FIR Vaivakawn Police hnenah a theh lut. He thil thleng hi a pawi kan ti a ti. Bengkhuai tih hian ti hian a rawn ziak a, Seven Day Hospital a thil thleng chungchangah hian kan Home Minister Pu K Sapdanga hian fak a phuk a ti. He buaina chhuak a hriat rualin Vaivakawn Police Station a Police leh OC te a hmunah a tir nghal hi. A che rang khawp mai, a tih tur a hre chiang viau. Health Minister Pi Rinpui pawhin Rundalah chuan Adventist Hospital Medical Superintendent Doctor Eileen Lalrinpui thuchhuah a rawn post chhawng ve bawk a, a lo awm hrim hrim e. A pawimawh ber zawk chu a concert Minister pahnihte hian engtin nge action an lak chhunzawm dawn tih leh court lamin eng hremna nge a pek dawn tih hi a ni. Public nuisance ah pawh damdawiin Dimdawi ngai em em thi leh dam kar a leng te awmna hmun meuh pawh rikrap hreh lo tute hian an phu tawk hremna hmu ngei rawh se. Mipuiin kan thlir reng dawn a, an hming a tha tluan tling dawn nge mi tam zawk rin dan ang chiahin case zuzia an chantir leh mai dawn tih chu hunin a la hril tur a ngai ang. Milian leh thil ti thei ten an duh duh a, mi hnuaihnung zawk te kut an thlak chhunzawm zel a nih chuan Zoramah hian mahni sahim nan gang te hi kan la din sup sup ang a, gang war te hi a la awm fo lo ang tih a sawi thei miah lo. Tun atang hian kan system hi a kal fuh tan a ngai tawh, kan thlai chhe tak ngial dawn, kan thangthar ten ai upa zahna an thlak cham tawh zia te, thalai buaina siam ching te, Inbeih rawn leh a ruala insual buai buai lai video hmuh tur a tam tawh zia te hi thlamuang taka len chhuah kan ngam loh hun leh kan fate ka len chhuah tir ngam loh hun hi a hla tawh vak lo vang. Party ruihchilhna hi bansan ila, thil tha chu thlawp ila, thil tha lo chu do zel ang aw. Politics chu ngaihven tur, party bil politics erawh bansan a hun tawh mipuite kan harh chhuah a, kan tanrual hlat hi a pawimawh ber. Ka post aiin pic ka hman hlir inkhel a pic thlak daih ang tiin bengkhuai hian a rawn sawi tel bawk a ni. Hetah pakhat hianin Pu Itupa Roderick Renhlei hi i chhuang ngawt ang damdawi ina mi rik rap thei tur khawpin a dinhmun a sang tawh a nia. Awm ve la, a video te hmu ve la, ka til tuk hetiang tupa i nei hi i chhuang ngawt ang tiin a rawn sawi a, Nemo a kaf tih hianin. Tichuan Roderick Renhlei hian tiin a chhang let a ni. Nang chu jail i tang ang. Mizoram Police kut tlak ve lo tu keimah tlakah min sawi avang leh ka pu thlalaka hetia a lo tawng avang hian Monday ah PS ah FIR ka rawn theh lut ang. A na thei ang berin suit ka construct sak duh tiin a rawn sawi a ni. Thlalak kan hmuh hi Roderick Renhlei a pa chu a ni a. A pa hi an rawn dem viau na a chu dem phu ber zawk chu a fapa kha a ni a theihtawp chhuah a fate siam that tum hram hram amaherawh chu engti kawng zawng mah a siam that theih loh mihring hi an awm ve bawk a ni chuvangin he thil ah hi chuanin a pa demna em em tur pawh a awm lo a a fapa tan hianin theihtawp chu a chhuah ve ngei dawn tih a chiang sa a hetah hmeichhe pakhat hian ti hian a rawn sawi a ni. Mahni inchhung pelin khawthlang rawng in bawl ta thin a. I chhungkua kha uap zawk teh, i chhungkua khan a mamawh che, i fapa kha i chhungkua hlim thla a nih kha. Tanpui ngaite tanpui tih aiah khian damlo te tithla bar tu tih zawk tur a ni tiin a rawn sawi a. Mi chhungkaw inzirtirna an rawn chawr chhuahna kan hriat chin loh chuan hetia lo sawi vak pawh hi a tih chi lem lo va, a dik chiah lo a ni. Kan hriat phak bakin a fapa hi nasa takin a zilh ve bawk thinin a rinawm a. Thu chiang engmah an chhungkaw dinhmun hre chiang lo va, zilh ngai mang lo anga han chhuah ringawt hi a dik ber lo a ni. Vawiin Sunday February ni hnih kum 2025 zing dar sarih leh dar riat inkar vel hian he pa hian Aizawl bazar pui bawlhhlawh peihna bula kan inlawt hlanin ka motor a ka bag a chhunga pawisa cheng sing thum leh singli inkar vel leh ka document ho zawng zawng awmna chu min ruk sak daih a. Lo hmuh leh hriat chuan Police Station ah leh phone number tarlan ah hian min rawn hriat tir hram turin kan ngen a cheu tiin an rawn post a ni. An ruk lai video hi hmuh tur a awm nghe nghe a cctv a a lan dan atangin kan en ho dawn a ni. Tunah video lo en ho ta ila. Awle tuna kan thlir tur hi rukru pahnih te chu an ni a cheng sing thum leh singli inkar vel an lo ruk sak a document nen. A motor a thil an load hlanin a nia a pawi khawp mai a a bo hnem ang reng sia ui awm khawp ang enchhin lawk ang hemi te hi kan hriat zawng te nih chuanin phone number tar lanah khanin in lo va be mai dawn nia. Heng video atanga hriat chhuah tur chu kan fimkhur leh zual hi a ngai a ni a ngai a ni kan bul vel mai mai a kan thil dah te hi a him tawk lo tih hi hre thar leh ta ila a chhan chu vei vak mi chin mi chi hrang hrang kan awm thin a rukru thil ruk tur zawng reng reng a nileng zan khua vei vak hi an tam reng an tam hrim hrim a khawpuiah phei chuanin chuvangin hei aia kan fimkhur leh zual angai a ni chu mai bakah pawisa hi cheng sang tih mai ni lo a a sing tel a ni leh nghal a awih tham awih awihawm tham leh zual a ni. A tirah khan pahnih rawn kal ni awm tak khan ka hmu a video a tirah khan hemi video tirah khan amah chu amaherawh chu hei amah chauh a nih hmel a khi a hmel khian a en chiang tau la in mi hriat zawng te a lo nih chuanin tikhanin phone number ka rawn tar lanah khanin in lo va report mai dawn nia ka screenshot ka screenshot thlap bawk a keipawhin kinah rawn tar lan tel ka tum dawn nia thlalak te hi. Motor ami va la chhuak a nih kha sumo ami kha maw a inhlan lai a tih kha a rawn zir dan ang kha chuanin mask a vuah daih leh nghal a hei amaherawh chu mask a vuah hma hmel kha kan lo chik ang a kan lo en chiang a kan mi hriat zawng kan lo hmuh tawh te kan lo hmuh fo tawh thin te a nih phei chuanin hriat a harsa lutuk in a rinawm lo a ni. Sawlamah tlan phei char char a.